A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chimhai kan buk leh vek a chu. Tun tumah chuan Mizo Facebooker lar em em mai Tluanga Tochhawng mi thenkhatin kan hriat danah chuan tai mai tuk maw TMT tia kan hriat. Kha pa khan a Facebook page ah khan video pakhat hi a rawn post a, mipui ngaihven a hlawh hle mai a. Chutih rual chuan heta thusawi ka ngaihthlak atang hian keima mimal ngaihdanah he thil hian ram hnukhawi thei thil a ni tlat in ka hria. Chuvang chuan he video hi tun thuma rawn ti chhuak leh rawn react ka ni tih kha min lo hriat sak turin thlir tute ka sawm hmasa cheu a. Chutih rualin mi thenkhat ngaihdanah leh comment tam takah khan sawi kha a awm nual a, tluanga to chhawng hi hetia en mai hi a ni lo tia rawn comment tam tak te pawh kha an tam viau a ni. Engah pawh chu ni se thawmhruai kan nei tam lo ang a, tun tumah chuan tluanga to chhawngin a Facebook a a thu post a thusawi hi kan ngaithlang a, chuan video hi kan play ang a, a thu chu a kar lakah khan kan pause zeuh zeuh ang a chuan kan ngaihdan te kan sawi ang a kan react ve ang. Chuvang chuanin ka ngaina chak a nia content siam kha hrim hrim hi. Aw tunah pawh khan kha a zia hi a rawn chhawn leh ta a ni. Awle Pu Tluanga chapchar kut pual bik hrim hrim thuchah tawi min la nei sak leh thei em? Thuchah em em ka nei lo rualin sawi duh ka nei a ni. Vawiinah helai field bawr velah hian lammual velah hian nu leh pa an inzuar a Mizo te. Mizo kut pui berah vai panipuri zuar te ka hmu a ni. Kha chu ka ngai thei lo. A siamtu te hian heng kan Mizo bikah hi chuan vai inrawlh tir suh se. A ni lo chuan vai hi an tough lutuk eizawnna kawngah hian nakumah chuan vai hlirin thil an zuar mai ang. Chuvang chuan Mizo kut pui ber chapchar kutah vai panipuri zuar khut a pakhu khu a la zawrh mek khu khu. An pei a nia, ruah sur ruah sur hnuaiah an la zuar pei a ni. Mizo chuan kan tlin tawh thin lo. Chuvang chuan heng kan kut ropui hi chu vai hian min rawn chimpui suh se, amaherawh chu foreigner anga an rawn chim a nih chuan thuhran sum dawn nan chuan hetiang hian rawn hmang ve suh se ti kha ka ngaihdan hi reels. Aw tuna kan ngaihthlak tak ang khan tluanga to chhawng hi hetia en mai hi a ni lo, amah hi umm a lo ril zek kan ti teh ang. Chuan aa thusawi pawh kha tha a huai sen a sawi huai kan ti dawn nge a rawn thlawh fuh khawp mai a. Nia thusawi te pawh kan la ngaithla chho zel tur a ngai ta a chutih rual chuan hetiang ah mizo kutpui hunpui kan ti a a vai ho ina hetiang maw thil an rawn zuar a sumdawn an an rawn hmang hi chu a fuh lo deuh a ni. Tuna sawi dik ka tih deuh mai chu tu hetiang kutpui ah hian chuan a foreigner ang emaw khatiang ah tourist anga an rawn kal nih chuan rawn kal mai rawh se kha kha chu kan pawm vek mahse khatiang ni lo a sum hmuh nan emaw khatiang a sum dawn anga an rawn tel hi chu kei pawn fuh ka ti chiah lo a hetiang te te atang hian hnam inchim ralna hi a thlen thei a ni tunah pawh hian kan ti ang eh mizo hnam hi min chim ral mek a ni vai ho hian maw tunah phei chuan rel te a rawn lut chho a tian vai pawh hi kan la tam chho dawn. Tihian rethei harsa ang deuh deuh hian tihian an rawn kal ang a, a tawp a tawpah chuan vai ho khan Mizo ho kan pawisa neih zawng zawng kha khan an la lut zel ang a, a tawp a tawpah chuan khatiang te te hmang kha inchim ralna kha thleng thei a ni tih kha kan hriat thar te pawh a tha. Tuna tluanga to chhungin a rawn sawi hi ah hnuk a ti a tul a, ram hnukhawih thei thil a ni, ram hnukhawih thil tak a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Hetiang Mizo ina kut kan neih hlut ber chapchar kutah hi chuan ah tea stall khatiang dawr te ah kan stall stall kan siam pawn ah Mizo culture khatiang lang thei thil kha ah zuar hi i uar ta ila a chhan chu hetiang ah hian ah chapchar kutah hian foreigner maw khatiang vai ho te pawh khatiang tourist te pawh hi an rawn tel thin nia tun tumah pawh thlalak tam tak kan hmu video ah pawh maw chuvang chuan hetiang mizo kutpui bikah hi chuan vai ho hnam dang kan ti teh ang ah hetiang hin chuan ah sum dawnna ah hian chuan ah pawisa lak luh nan kha chuan rawn hmang lul lo se tih kha duhthusam a ni. Engah pawh chu ni se kan ngaithla zel phawt ang. Ka ngaihdan hi reels ah te FB ah pawh ka sawi lut nasa a, i vawiinah khan en a hlawh viau a ni. Chuvang chuan Mizo kut neih chhunah hi chuan heng laia thil zuar turah hian vai kan mamawh em em hran lo niin ka hria. Aw tunah pawh kha a rawn sawi dik leh viau a, hetiang Mizo kutpuiah hi chuan vai khatiang thil rawn zuar kha chu kan mamawh lem lo a ni maw? An duh chuan a hmunah khan va chhim ve hlawm sela, a tul chuan tourist ang pawhin maw khatiang kha chu a pawi lo. Mahsela hetiang kutpui ni leh zela vai ho ina kan kut ngaihhlut ber kut lian ber Mizo te kut lian ber pawisa hmuh nana an rawn hmang leh zel hi chu a fuh lo a ni. He thil hi chu nakin zelah pawh ah nakumah pawh ah tikhan kum tin a la awm chho dawn. Hetiang kutpui bik hi chu ah kan hotu te thuneitu lampang te pawn chapchar kut organising committee lampang te pawn he thil hi chu he thil hi chu nakin zelah pawh ah chapchar kut organising committee te pawn. Board te pawn kan ngaihtuah that a, a chhan chu hetiang thil hi he kut hi chu Mizo te kan awm chhung chu la awm zel chho tur a ni a, chuvang chuan hnam inchim ral na thlentu pakhat bul tanna a ni tih hriain he thil hi chu thuneitu lampang te pawn kan ngaihtuah that deuh te pawh a tul hlein ka hria. Chuan tunlaia hla lar em em kan ti teh ang Siampui Raltena Mizo takin tih hla rawn sak te pawh kha rilruah a rawn lang nghe nghe a. Hei Aizawl khawpui leh kawng lai maw hmun tin velah hian vai ho hnam dang hi an bu so so tawh a ni. Khatiang chapchar kut kut lo pawh ni se ah Mizo thalai tam tak te chu khatiang pani puri hralh leh ah khatianga innawr kha kan peih lo mai thei ni maw. Mahse vai ho chu an ni ve miah lo. Mizo thalai tam tak ina kan peih loh kha an ni chuan thawk peih tlat a ni. Pawisa lak luhna a nih phat chuan chuvang chuan Mizo thalai te hi kan thil tihna kawng emaw kan hnathawh ah te Taimak hi kan inzirtir hi a tul hlein ka hria. Chuan he video lo thlirtu leh thuneitu te Organising Committee Board lampang te hnena ka chah duh chu Nakum chapchar kut lo awm leh turah hi chuan vai ho khatiang thil zuar maw sumdawna kan chapchar kut ropui tak hi an rawn hmang tawh tur a ni lo. Sum hmuh nan hian an rawn hmang tawh tur a ni lo tih hi ka chu ka ngaihdan a ni a. Chuvang chuan Organising Board lampang te pawh kan than harh a ngai. Hetiang ah chuan foreigner ang emaw khatiang tourist anga an rawn kal duh a nih chuan rawn kal mai rawh se kha kha chu a pawi reng reng lo chuti ni lova hetiang kan kut ropui lutuk a vai ho ina hnam dang ina ah sum dawn nana ual au lutuk a an rawn hmang tur hi kei chu ka ngai ngam hauh lova chuti rual chuan ka sawi duh ang khan mizo thalai te i thang harh ang u i taima ang u. Mizoram hi i vai ang u, ram i vai thar teh ang u tih kha kan chah duh bawk cheu a, Siampui Sailo eh Siampui Ralte hlaina a tih kha maw inti eh inti ram vai changkang si hian khawi lamah hnam ram humhalh awm ang maw a tih ang khan khatiang kha kan chhuah loh nan khan Mizo thalai te i thang harh ang u tih kha a tawp nan kan sawi duh bawk a, engah pawh chu ni se khami chin kha tun ṭuma kan video rawn react theih leh rawn sawi theih chuan chu lo ni phawt mai sela chuan Mizorama cheng kan ni angin Mizoram hi i hmangaih thar teh ang u thalai te hian thalai te hian hma kan lak thar loh chuan hma la tu tur an awm lo maw keimahni chauh kha hetiang hma la tu tur hi kan ni engah pawh chu ni se khati chin khan kan duh tawk ang a. A video hi ti hian a tluan hian ka rawn play anga chuan tun tum video chu kan duh tawk mai dawn nia. Pu Tluanga, Chapchar kut pual bik hrim hrim thuchah tawi min la nei sak leh thei em? Thuchah em em ka nei lo rualin sawi duh ka nei ni. Vawiinah helai field bawr velah hian Lammual velah hian nu leh pa an inzuar a Mizo te. Mizo kut pui berah vai panipuri zuar te ka hmu a ni. Kha chu ka ngai thei lo. A siamtute hian. Heng kan Mizo bik ah hi chuan vai inrawlh tir suh se, a ni lo chuan vai hi an tough lutuk, eizawnna kawngah hian nakumah chuan vai hlirin thil an zuar mai ang. Chuvang chuan Mizo kut pi ber chapchar kutah vai pani puri zuar khut a pakhu khu a la zawr mek khu khu an peih a nia, ruah sur ruah sur hnuaiah an la zuar peih a ni. Mizo chuan kan tlin tawh thin lo. Chuvang chuan heng kan kut ropui hi chu vai hian min rawn chimpui suh se, amaherawh chu foreigner anga an rawn chim a nih chuan thuhran. Sumdawn nan chuan hetiang in rawn hmang ve suh se ti kha ka ngaihdan hi Reels ah te FB ah pawh ka sawi lut nasa a, i vawiinah khan en a hlawh viau a ni. Chuvang chuan Mizo kut neih chhunah hi chuan heng laia thil zuar turah hian vai kan mamawh em em hran lo niin ka hria.